Ka pahrawn bai Mawitei Bawitlung, Prologue. Ka nu eng thil ngei tih hi a ni hi pasal maw? Ka nu rawn hruai loh mipa ruang am lian zet leh dar hlai hlap. Mitmeng nel awm loh zet chu ka en chho kar a, min melh chhuk ve run mai. Ka nu aia naupang ti hriat hluah hluah bawk. I pa thar tur a nih hi, a hming chu Daniel Lalduama a ni e. Ka nu thusawi chu ka awih thei lo. Kum 35 vel hmel a pu a, ka nu hi kum 50 ni tawh lehnghal. Mahse, nuin chengvawng tak a ni bawk a, a taksa chu nula tam tak ai chuan a la nalh zawk. Engtin nge nang aia naupang sui neih theih tin ka melh nghek a, a tawk zo nun tluang ka chau va mu tawh rawh a rawn tih that takah chuan lungawi lo zet hian ka room lam ka pan a. Engkim kha dawt vek a nih kha, ka hma mipa chu ka melh ngut ngut. Ka nau phuba ka lak theih nan i nu leh nanga lakah game ka khel a, nangni lah chuan engmah hre loin in nufain min zar a buai a tiin a hmeichhe hmangaih dik tak fawp chung chuan min nuih khum a. Ka nu thihna te engkim kha ni ruahmanna vek hi maw lo ni? Kei chuan ka hmangaih asin. Engvangin nge ka nu khai thah chu chiah chu ka hre duh. A chhan te chu i hre reng lo vem ni? Ka nau lal nunpui kha a nun tihchhiat sakin dam chakna nei lo insiam a nih kha. Thinrim zet hian a rawn ti leh. Ka mittui a luang a, engkim kha kan ti a ngai a, chuvang chuan ka nu leh ka nunah rawn langin amah hmangaih tura min siam hnuah hetiang tak hian min ti leh che. Ka hmangaih che sin Daniel, ka hnaih dawn chuan min lo nam dawr a, inring hman loin lei atang chuan ka awn thla a, ka kut a rawn man bet a. Daniel, nghet takin min vuan aw rawn ti sup, ka nuih sen sen, ka mittui erawh a luang zawih zawih. I hriam zo nun tluang, min thlah suh a rawn ti tuar a, ka hnuaia lui lian zet chu ka en thla. Theise kan ram ngei a thi a, kan inchhung atanga min vui turin ka duh che sin, ka hmui ka pet. A pa tian koh che khai chak thin tiraw, Daniel, i duh ber pa kha i ni dawn asin, mahse, ka pum chu rawn en a, a lu thing nawk nawk. Min vuan nghet rawh, ka mit chhingin ka nui leh sak. I phuba chu la zo law law rawh aw, ka tih palh. I unau nu tih hreila khai khan chhan ka lo tum ngei ang. A kut chu vuanin ka phelh sak. Zo nun tluang ti suh. Min vawn ngheh tumin ṭan a la tlat a, mahse kei ka ṭang tlat bawk nen beidawng zet hian min en. Ka duat te a phun sup. Kha hminga min koh hun kha ni ka nghah reng ni. Ka hmangaih che de. A kut chu thlain chu tuipuiah chuan ka tla thla ta vawng vawng a. Ka piang nawn leh a nih ngai chuan ka tana mipa tha tak tawn ve ngei ka duh a ni. Mipa phuba lak chakna a khat mahse hmangaihna a tlu lut ta. A hriatthiam loh avanga a hmangaih tihna tu chu a hmeichhe hmangaih ngei chuan a huatna a thungrulh dan chanchin a nia. An inthen hlen dawn nge an awm dun leh ang, a sexy leh deuh dawn a. Chuvangin kum 18 hnuai lampang tan kha chuan ngaithla lo ila, chutih rual erawh chuan umm kan mittui te a tlang a, kan thinrim bawk ang a, khatiang deuh mut chi hrang hrang kha kan tawng chho leh turah ngai ila, a ngaihnawm leh hle dawn a. Chuan kan story thar tur hi ka pahrawn tih a nia, a ziaktui Mawitei Bawitlung. Umm chuan like leh comment leh share te kha theihnghilh lo ila, tan min lakpui leh tur khan ka han sawm cheu a ni. Ka pahrawn bai Mawitei Bawitlung chapter 1. Ka room ah chuan thinrim zet hian ka thu. Ka nu hian engvanga mipa dang rawn hruai nge a ni ang? Ka pa thlarau bakah ka pa chhungten min haw viau ngei ang le. Ka pa thihna kum khat em pawh la liam lo leh nghal. Chutah a aia naupang daih a la nei zui. Kei hi zo nuntluangi ka ni a, thlah pawlh ka ni bawk. Ka nu leh ka pa te hi ka nu nipui chawlh hmangah intawngin an innei zui a, ka pa hi American a nia. Tin, kan chhungkua hian sumdawnna lian lutuk lo kan nei a, a hlawk ve viau. Ka pa thi tangin ka nu chuan a enkawl chho va, tunah phei chuan kan sumdawnna chuan hma sawn chho ve zel a. College zirlai ka nia, helamah pawh Mizo kan awm nual avangin thian pawh Mizo deuh vek ka nei. Ka hming hi ka pa chhungten an lam thiam lo avangin Melissa min ti mai thin. Tunah ka nu Mizoram zinin pasal a rawn hawn ringawt chu mak ka tih bakah ka lawm teh chiam lo. Ka pasal tur lah hi a hmel a rorum si, ka nel chi a ni lo bur. Zingah peih lo zetin ka tho chhuak. Ka nu nui har har ri ka hre chiang viau. Sitting room lam ka thlen phei rualin ka pa thar leh ka nu chuan lo inchhaih nui har har. Ka va lut chu ka pahrawn chuan min rawn melh chat. A mitmeng chu rum tak siin a mawi hle a, a hmui chu mipa hmui ni lo awm a mawi a ni. A sam chu nghawng sen deuh thawiin a zuh a, misual pawl te pawh a ang lek lek, ka rap riau bawk. A taksa lian leh a ban bul lian tha telh tulh te chuan thangah tur ziah a hrilh a, a hmeltha tih piah lamah a men bawk. Engtin nge ka nu ang hi nei duh? Mahse tun ang laiah te chuan mipa tam tak hian nuthlawi hausan zawng miau a ka hre ve kar bawk. Ka ngaina lo zual sawt. Nizanah khan in inhmelhriat tha hman lo a, Bawihte, i pa thar tur a nih hi, Daniel hei hi ka fanu. Zote a ti mai rawh aw, inche bai teh u a tih chuan peih lo zetin ka pan hnai. Ka nu thinrim ka duh lo vang chiahin ka kut phar chhuah chu a kut lian leh lum vawng vawng chuan a rawn hum. Ka mitah tak a rawn melh chat bawk. Ka pa mitmeng rawng ka chhun avangin mitmeng hring deuh nghalh ka pu a, mi pawhin thlah pawlh ka nen ring ngai hauh lo. A chhan pawh ka vun leh hmelah thlah pawlh ni mai la, American ho vun rawng ka pu miau bawk nen. Mizoram kan zin apiang en ka hlawh thin, a then phei chuan thlah pawlh ka ni vanga min hmu sut tawk an awm bawk. Ka kut laksawn mai ka tum chu a lo la hum bet tlat avangin rum tak hian ka melh a, ka pawh leh vak takah chuan nui suk hian a thlah ve hram. Nu, ka pi leh pun lawm ho lovang aw ka tih chuan ka nu chuan ngaihsam zet hian a kut a vai a, kha chen an duangin ka awm tawh a tunah chuan ka duh zawng anga ka nun ve a thiang. Awmpui hawn rawng an bawl zo tawh ang, chaw ei ang u, hna kal hmat ka ngai a nia. Choka lama pana ka thaw hak ringawt. Ka pahrawn chu rum zeta melhin, Nang hian sumi duh vain ka nu hi i nei tiraw? Lo ngai reng rawh. I duh ang chuan eng thil mah thleng ngai lo vang. Nang ang mipa sum duh lutuk kutah hian engmah ka hlan ngai dawn lo, chhuak vat ang che. Ka thusawi ngai pawimawh lo tih hre takin a rawn tho chhuak a, a len zia chu ka hriat belh. A dar ka chen awr chauh a ni. Ka bul chet a rawn ding a, min melh chhuk ngur. Kei pawhin ka en chho ha bawk. I theih te chuan min chhuah tir chu tum ta che, naupang duam te. Khai khua vang, i hmui ti sexy zual tura i hmui hnuai awm te kha a mawi ka ti. Nui chunga tiin a kal sawn a, zak thei lo ti zetin ka en. Ka kut ka hum ruh fan fan bawk. He mipa hi mipa tha tak a nih ka ring hauh lo. Chawih lai chuan ka nu nen chuan an inbarh dun vel a. Ka hmu kham lutuk chu tho chhuakin college kal turin ka insiam mawlh mawlh. Zonun, Diktei rawn au lo lo chu chhawnin ka room atang chuan ka chhuak a, ani pawh kan kawngka bulah a lo ding. Ka nu leh a pasal tharin kuah rel a rawn chhuak a hmuh chuan mak tih hmel zet hian min en. Kai chhuak hlawk hlawkin, Ka pa thar tur a nih kha, ka nel hlawl lo ka tih chuan mak a tih hmel deuh deuh. A van mak em em, mahse hmeltha e, a pa reuh bawk si tih chuan a hnungah ka beng thlawp. I ngei a nia lawm, khati ka mipa pa kha ka la hmu lo a, a hair style te kha a dangdai a tih chuan ka tum hmak. A ler hmel sia ka hua nia, ka pa dinhmun a rawn luah hrim hrim pawh hi a sum duh vang bak va ni suh ti hmakin taxi ah chuan kan lut nghal. College kan thlen chuan an lo tam leh tawh hle a, Morning Millie, Xavier chu ka en. Min ngaihzawnna a rei tawh a, mahse kei chuan ka ngaihsak lo hrim hrim. A hmel tha a, a chhe lo a, an hausa bawk. Mahse keimah hian mipa ngaihsakna a awm lo nge min hip lo zawk. A tun thleng ka la chhang thei lo. Morning Xavier ti sapin college lam chu kan pan a. A win chu leng kawi ila, Diktei chuan a rawn ti a. Xavier awm lai kher kher a rawn sawi chu ka ngei hle. He pa hian rem a ti leh dawn chiang. Nia, leng ang u, ka thiante ka lo hrilh ang tiin a kal sawn a, Mawli tiin ka melh vak. I ngei duh loh tlat a, kei chu ni ila. He college a mipa lar ber a nih vang hrim hrim pawh hian ka nihpui ang, i mawl em mai a. Mi a bialnu nih chak an tam nen a tih chuan ka nui hak. Kei chu ka chak lo a niang. Ka thusawi avang chuan a ner nang nang a, kan thiante pahnih na din leh pek pek te chu rawn kalin min rawn kuah leh nghal chung chung tawh. Class lam kan pan a, hnam dang kar a awm ta chu a awm chhun te hi kan inkawm khawm hram hram zel. Mizo hnam tlem tih tawh sa nak laia ram dang awm vanga mahni hnampui kawm duh lo ang hi ka duh ve hauh lo. Khawi hmunah pawh mila inpawh tlang taka kan awm chuan kan hriat loh lamah hnam dang hian min lo ngaisang zawk thin. Class lak lai chuan uluk zet hian ziak chu kan ke en ngar a, thiam tum leh hlawhtlin tum a bei ka ni bawk a, zirtirtute fak pawh ka hlawh ve viau reng a, ban rulin kan leng ta ngei a. Tuipui kamah kan infiam rak chel chul mai. Khai tan. Pangpar hmanga lal lukhum siam nal zet hi zei ver chuan ka lu ah min dah sak a. Kan nuih var var mai. Kan thiante paruk a inkawp kim thap awm te chu enin kan nuih hak a. Keini chiah hi inkawp lo kan ni. Mizo ni vangin Mizo chiah neih thei lo tih ka hre chiang viau bawk. Ka nu ngei pawh hian Mizo kan ni lo tin min sawi khum fo thin. Helamah erawh kan nihna ang ang hian min pawm thung. Xavier te hi New York ah ro ro chuan lar tak an nia. A pa hi businessman hlawhtling leh lar ber pawl a nia. Pa fel leh hmel tha tak a ni bawk. Xavier pawh hian a chhuan viau. A mitmu pawl pha thi hmeichhe tam tak ti tui ral thei tur khawpa mawi a mit nei chu a van neipui hle reng a. Ka hmui a rawn fawh thut chuan mak ti zet hian ka en chho. Min nui sen senin ka kut a rawn kai a. Kan thiante lam chu kan pan phei nghal zat. Haw lamah chuan a bike hnungah a ṭhuina hnungah ka bei hlan. Kan ṭhiante chu hma lamah an tlan vek tawh a. Kan in kan thleng a, bike aṭanga chhukin ka nui var var a. Ka kutah a kaina fawp leh zauh. Zanah ka lo biang chetin min kalsawn. Nui var var kan in lam ka hawi chu ka pahrawnin a min lo melh kur chu ka hmu nghal. Mizo mipa te hi ka hrechiang lem lo va, ka hlau tlat zel. A sam sei deuh chu hnung lama khuih pial than a, hawi sawn miah loin mit chuar nang hian min en. A rum zat a melhin gate chhungah chuan lutin ka kal pel hmak a. Naupang i nih kha, bialpa neih tum hauh suh, hnam dang leh nghal a rawn tih chuan ding takin ka hawi let a, a mitah chuan ka melh let ran. Ka nunah inrawlh tum suh, ka pa pawh i ni lo, ka thu thu ni, ti hmakin inchhung lamah chuan ka lut zui. Ka room ah lutin ka thawmhnaw phel chuan inbualna lam chu ka pan nghal zat a, bathtub ah chuan ka inchiah vang vang hnuah bathrobe hain ka chhuak. Ka room chhunga lo ding reng ka hmuh chuan rak that hian ka hnung tawlh dawr. Nang, naupang hian min zah lo takin min be tawh hauh sung che. I nu pasal ka ni tih hre reng rawh. I nu hi ka nupui a ni tih hre reng ang che. Ka dar a hmer chung chuan a rawn ti a, ka thinrim lutuk chu ka tha khur thei hial. Ka nu chu i thuhnuaiah pawh i dah thei a ni mahna, mahse engtikah mah i thuhnuaiah ka awm ve ngai lo vang. A kut chu ka dah thlak sak a, chhuak nghal rawh tiin ka kekawr te leh bra chu laiin ka inthlakna room bikah chuan ka lut nghal, a zak lo thei lutuk. Rei lo te a awm a, engkimah thu nei nghal ang maw? Teuh lo lutuk. Engtikah mah thuneihna ka pe ngai lo vang. Ka inthlak zawh rualin dak vain ka chhuak. Min lo en reng tih hre mai la, ngaihsak lo ang che hian ka awm hmak. TV chuanin Barbie kena a ner nawk chu ka hmu reng. Naupang chhiar lutuk a ti hluk chu rukin ka nuih var var mai. Naupang chhei tih leh en lo la ni mai lawm ti hmakin ka inher a, ka bula rawn thu. Ka hnung lam atanga min rawn kuah chuan rang zet hian ka nam sawn. Zak thei lo pa, nang ang mipa ler lutuk, ka nu ka hrilh vek dawn tiin a hmaiah chuan ham tumin ka phar. Min lo man betin ka bawh tlu a, sofa chuan kan inchai ngat ngat. Nang mi zak thei lo pa, i chak lovang tiin ka nam pawp pawp a. Zonun tluang eng thil ngei tih? Ka nu chuan a rawn ti that. Kan inthlah nghal. Nu, he pa hian mawi lo takin min bia lawm, ka tih chuan Daniel Lalduma chu rawn tho chhuak ve nghal duh tak. Ka fanu hi biak tlang nal tumin ka fiam a, mahse, a duh lo a nih hmel. Tihian kut min thlak a, ka lo indang ta mai a ni tih chuan ka en. Dawt chiang balin a sawi a ni. Dawt a nih chu ani hian min khawih alawm ka ti that a. A tawk i la ngaina lo tih chu ka hria. Mahse i pa nia, dawt a puh kha duh tawk rawh tih chuan ka rilru na lutuk chu ka mittui tling pamin ka nu chu ka en a, I fanu ai he pa hi i ring a maw? Ka pa kha la dam sela chuan hetiang hian i awm hauh lo vang tiin ka room lamah chuan ka tlan lut leh. A la naupang a, a la pawm thiam lo a nih kha. Lungngai duh suh, nakinah chuan min la nel ve mai ang Lalduhawma chuan a ti sup sup ri chu ka hria. Ka haw hluah hluah hi ni tawp. Chaw ei loin ka room ah chuan ka awm tlang a, ka pi leh pu bula awm mai ka duh. Mahse an ni lah ka nu lakah an thinrim thu Patea'n min hrilh a nih kha. Ka pa ka ngai vawng vawng. Ani kha chuan min duatin engkimah min ngaihsak a, ka thusawi a ngai pawimawh thin bawk. Ka nu ai maiin ka tete atangin min enkawl nasa zawk a, kei pawhin ka thuruk engkim zep lovin ka hrilh vek thin. Ka sawi chhung zawng a ngaithla a, duhzawng ka neih tawh chuan min pek ngei ngei a duh thin. Mahse tuna erawh a kal bo ta vang vang sia. Pa, nang pawhin i ai awh tura ka nuina neih i pawmpui bik lovang ti rawh tiin ka pa nena kan thlalak chu enin ka tap fap fap a. Zonun tluang chaw rawn ei rawh ka nu chuan a rawn ti deuh tuar a, mahse ka chhang lo. Tu chakna ka nei hek lo. A hna leh pasal chiah ngaihsak a, a fanu hi vawi khat te mah min ngaihsak ve ngai lo. Ka nu hi ka dem thin tak zet. Ka tete tangin ngaihsakna leh duat taka min enkawl lai ka hre ngai lo. Mizo tawng leh an hnam zia min zirtir bak chu ka tan engmah ti nei ngai lo. Ka pa hian a ni engkim min zirtir a, nu tih tur zawng zawng hlen thin zawk. Zan laiah chuan tui in turin ka tho vat a, choka ka din reng lai chuan ka hnungah thawm ka hria a, ka tha khur ruk ru nge nianga a ramhuai ka no chu ka hum nghet sauh. Thawk la hakin a lu a chhut tumin ka inher thut a, ka kut ka vai fua bawk. Ka ban rekah man chawtin min virpui, bangah min nawr bet nghal chat. Ka hawi chhuah rualin choka light eng chang chang hnuaiah chuan ka pahrawn hmel ka hmu nghal. Eng thil ngei tih ti thatin ka kut chu laksawn ka tum a, nghet zeta manin a nui suk a, zan laiah zawh te ang mai a i vah chhuah eng nge tih i tum? A tawn zau hak chuan a taksa phuar tang. A sa tha zet chu lang chiang viau a, thau ni si lovin pian nal zet a nei. A dar phar hlap te chuan mipa nal tak a ni tih an ti chiang viau bawk. Tui ka inti hmu lo em ni? Nang zawk hi engvanga thawm nei mi lova ka hnung a lo ding ngei ni? Min thlah vat rawh. Ka kut chu ka pawt vat vat a, min man nghen bawk nen. Ka tal nat pauh leh ka ban rek chu na. Nang mihring hi min thlah rawh vatin min thlah vat rawh tin ka rak that that. Ka hmui hupin min en chhuk ngur a, ka hawi sawn hmak. A nui tih hriat tak hian ka taksa rawn nek tu chu che dawt a, duhawm lutuk. A thusawi avang chuan zak lo ti zet hian ka melh. I nupui fanu ka nih hi theihnghilh suh, mipa zak thei lo lutuk. Nupui nei rengin min beisei ngam ve lam. I ngang mihring nge maw i nih le? Nge nangni Mizo hnam hi i miler takin ni zawk? Kawppui nei lova min thiam lo vem ni a dik tiraw? Ka nu tang pawh hian a chiang viau a ni. Nangni hnam hian hmangaihna awmzia pawh in hre lo. Mipa lah in hmeichhia in kawp nasa. In hmeichhia lah ler rapthlak tak tak an tam. Bialnu, bialpa nei reng chuin chhelo leh hmeltha in hmuh chuan in kawp hreh lo. Kristian in ti ve sin. In ram mite sual zia leh ruihtheih thil tih nasat zia te hi ka hre lo emaw i ti ange. Hnam dangin sawisel a, mahse, in mi sawisel te lah in tluk leh thei si lo. A sawisel nasa ber ber tu te hi bem dawn cheu ila awlsam leh lutuk vek. Chuvang chuan ka nu hnam nih pawh hi ka duh lo. Mahni nihna hmu si lova hnam dang nun chhia chhia hmu thei. Chutiang mi nih chu ka duh ngai lovang. A hma kha chuan Mizo nih ka chak ve thin. In pasal tha thawnthu ka chhiar te hian ka ngaisang bawk thin. Mahse tunlai mite erawhin in hmanlai mite nun ang kha in nei ve lo. Tlawmngaihna aiah midang sawisel a intlak a, thian chhan thih ngam in nihna lah thiante phiar ruk hrat lutuk tak vek. Aia upa za aiah tarhial kut thlak chiang te ka hmuh hian maw ka ngaihsanna a bo vek. Chuvang chuan nang ang mipa hi ka hnaih duh lo che. Ka nu ah hian lungawi rawh. Hnam mualphona thlentu chu nang ni ang. Mihring pakhata lungawina nei lo ho hi an ni, min thlah nghal rawh ka au hma hian. Tin, ka hnampui ka kawp a, min lo sel ve tawh bawk suh ka ti nghek. Ka tawng tam mah mah tih ka hai lo. Ka nu hian an hnam ka huat dan hi hria sela chuan min beng duh hial ang. Mahse Mizoram ka kal ṭuma ka thil tawn kha ka theihnghilh ngai lo. Ka thlalak hian pawh-sin hetiang a pa hnam dang tih hriat reng reng hi engtin nge Mizo a nih thei ang? Kan ram atang hian chhuak rawh se. Hetiang mahni hnam phatsan chiang nu leh a fai kan mamawh lo ti hialin min sawi a nih kha. Khat atang khan Mizoram ah ka kal leh tawh ngai lo. Chutah an pasal nupui ten an kawppui ten that thin tih thu ka hriat atang phei kha chuan ka hlau hlur tawh zawk. Ni ka pa chu hnam dang a ni ngei e. Mahse ka thisen ah hian Mizo a bet ve tho asin. Ka nu hi engang pawhin hnam dang nei mahse A hringtute chu Mizo tho an nia. Ani pawh Mizo a nihna bo thei lo. A pasal hnam aṭawm em pawh ni se, Mizoram a piang leh Seilin a nihna bo thei hek lo. Tunah chuan ka nu hnam ni chakna hi pakhat mah ka nei tawh lo. Ka hnam chu i sawisel duh tawk tawh em, naupangte? I hnam ka sawisel vei phut deuh em ni? Nge nia, nang hian kan hnam hi i nu vang hian i ngainep. Kei pawh hian i hnam hi ka ngaisang bikin i ring em ni? A tih chuan ka nui hak a, a nih si chuan engvang a Daniel in ti ngei nih? English name kha paih ta che ka ti that a, i Mizo hming kha i paih hunah min hnial dan tur hrel tuk chu thinrim lutukin a awmah chuan ka chum dawt dawt. Ka kut chu man betin bangah chuan a taksa chuan min nawr bet leh rawk a, ka hmui a fawp nghal buan buan. Namsawn tumin tan ka la ve tak nangin ka thei lo. A tha chak mah mah. Ka hmui ka chip tlat. Ani pawhin a duang ang min khawih thei bik hauh lo. Ka hmui hnuai chiah khua vang lian ve tak chu hmui leh leiin a rawn liak a, chu veleh a ainain ka nam dawr. Zak thei lo pa ka ti tuar. Nui sukin a hmui a tuai a, ka kalsawn nghal hlawk hlawk. Ka room ah chuan inkalh khum in ka khumah chuan ka thu hnawk a, hetiang reng chuan kan inah ngei pawh hian ka awm reng theiin ka ring lo. Weekend a nih vangin inah ka awm a, ka nu erawh a sumdawnna lama chhuak leh thung. Ka pahrawn erawh tunge biak pawh hriat loin a phun leh sup sup a, ka en lo thei lo. A samsei chu inhmeh em bawk a ni. Mipa samsei hi ka ten thin a, mahse he pa erawh hi chu a inhmeh takzet. Min fawh lai ka ngaihtuah chhuak. Ka hmui hnuaia seh lai ka ngaihtuah phei chuan ka lu ka thing nawr nawr. Ka eitur siam chu eiin TV ka en pah a, tihtur a awm lo bawk nen. Nileng a TV en bak tihtur ka nei lo. Popcorn eiin theitui nen chuan ka hmeh mial mial a, ka duh ve tho alawm. Ka pahrawn chu ka bula rawn thu thla a, ka tawlhsawn zel, zak thei lo ka ti lutuk, ka tla awk bawk. Min hneih suh ka tih che kha, i zak chein ang e. Ka nu ka hrilh vaih chuan i chak lo viau ang aw tin ka melh ram ram. Ka nu duh lo a nih te chuan nei lo mai se la, engvanga kei thleng thlenga min ti buai nge a nih? Ka lama rawn awn hnai chuan ka lo en kar a, a perfume rim pah zet chu ka hip lut hak. Ka nu pasal ni loin khawiah emaw intawng thut ila chuan ka vei hle ang. Mahse tunah chuan ka mi huat ber a ni thung. Sum duh vangin a aia u daih ka nu a nei a, kei min la beisei ngam leh ta nghal. Ka tawlhsawn zel chu a rawn tawlh zel bawk nen sofa tawpah chuan kan innek a, a la nui vur vur leh ta nghal. Awmsawn rawh. A chetsawn duh lo vang chuan keimah zawk ka tho leh ta nge nge. Pawn lamah ka chhuak a, ni savar chu ka en. Pu lam chu ka pan nghal zat. Ka thawmhnaw phelin ka zuang thla nghal a, zangthal zawnga hleuhin ka mit ka chhing. Ka nui var var bawk. Hetiang taka ka hahdam hi ka la hre lo. Tui chu zap per chak chakin ka nui hak hak a. Van lam dum pawl ruih chu enin ka pain min rawn nuih ang mai hian ka hmu. Papa, i fanu hi ka puitling ve tan tawh ania. I fanu hi infiampui thei tawh lo mah la, van atang khan min rawn thlir ve reng ang tiraw? Ka thinte chuan pa ten an la duatin an la fiam thei a, kei erawh ka pa, pa zawnga pa tha ber kha ka khawih ve thei tawh lo che. Mahse maw pa, min rawn thlirin ka kiangah hian i awmnia hriatna ka nei thin. Ka tluk dawn te hian nghet taka min lo chelh thin tu khan min lo chelh leh rinna ka nei thin. Mahse chungte pawh chu tak ram a ni thei tawh miah lo. Min venhim thin ang khan min la venghim reng a, ka hmu thei tawh lo mai mai che tiraw tiin ka phun sep sep. Ka kut chu ka en. He, ka kut ngeia ka dawm hlum lai te ka ngaihtuah kai ta zel a, dam lohna avanga pa hmeltha leh sa tha tak ni thin chiar ta dawk hmuh kha a pa engkim a neitu leh a pa chunga inkhat nasa em em hmeichhe tan khan hmuh a hreawm ber sin. A kalna tur kha reng mai la, a fanu hian ka la tla hlel viau asin. Ka mitui a tlak leh mai dawn avang chuan tui atang chuan ka hleuh chhuak vat a. He pool pawh hi keimah in ka ngen tlat avang khan a siam tir a nih kha. Pool ko tlangah chuan ka ding vang vang a, hring nun hi chu mei va pang mai aniin ka hria. Alh hluah chang a nei a, chu alh vang lai chuan a mawiin mi tam tak tan lumna pe tu a ni thin a. Mahse chu mei chu vapa nih tawh chinah chuan a vawt a. Awlsam takin thliin a len a, awlsam tak bawkin a che leh mai thin bawk. Mihring nun pawh kan that vang lai chuan nuam ti takin kan lengin kan che kual a, mahse hun a liam a, kan taksa te pawhin uai lam panin engmah ti thei tawh lova kan awm hunah meuh chuan hawisan leh kalsan kan ni leh mai thin. Towel chuan intuamin inchhung lam ka hawi. Dar thlalak chhan atanga min rawn thlir rengtu ka pahrawn nen chuan kan inmelh ngar mai. Engvanga ni hian min tibuai reng nge niang? Mi thenkhat ang chu ni la, ka pahrawn avang hian in an chhuahsan thei mai thei. Mahse kei chuan ka tum lem lo, ka chhuak a nih vaih chuan ani hian ka nu hi engtin nge tih ang ka hre lo, chu bakah sum vang chauh a nei tih ka chiang bawk nen awlsam taka neih ka rem ti dawn lo bawr. A tul chuan a tawp thleng rak ka bei mai ang. He kan indonaah hian a thanei tlem zawk leh derdep zawk ni mai la, awlsam tak chuan engmah hi ka kutah ka hlan dawn lo. Hnar tum datin ka kalsawn nghal vang vang a, zanah pawh ka nu chu a rawn haw leh ta lo. Ar Bawpaia phone ka hmeh mawl mawl lai chuan ka pahrawn chu hmanhmawh hmel zetin an room atang chuan a rawn chhuak a, a bawp sei zet chuan kawngka lam chu pan hlawk hlawk a, a hmel a chang ul a, thil tha lo tak a thleng a ni ngei ang. Mahse chu chu ka tan erawh lawmna tur a lo ni leh zel thung a, a dum vek a nei thuam bawk nen thil ti sual tura kal te pawh ang rum rum. Min en miah lovin a chhuak zui a, eng tak chu hria ang ni maw? Khati khawpa hmanhmawh tir theitu chu thil pawimawh tak a ni ngei ang. Ka tan erawh thawkhuaina tham a ni thung. A ni nen chu kan inzau pui a awm reng pawh ka peih lo. A car tlan chhuak thawm ka hriat rualin ka nui var var. Xavier-a'n ka intext mai mai a, ka hlimpui phian leh nghal. Naktuk lama len min sawmna chu ka lo aw ve mai bawk a, mipa fel tak a nia. Ka ring ngam bawk, min duh viau mah se, tharum hma hmeichhia ti let ve ngai lo te hi ka ngaihsanna bel chhah tu a ni. Mipa tam tak chuan khintlakah pawn lo ngaih loh pi leh pu te pawhin an lo tih duh ngai lo kha tunlaiah erawh a hluar ta em em a, nupuite kut thak hnuih nana hmang te pa hi kan pung tual tual a nih ber hi. Mu turin kan inmang tha a, kei pawhin ka room lam ka pan nghal nal nal. Kha pa lo haw ma nge lo muthilh ka duh. Ka room kawngka chu kalin ka tawngtai hmasa te te a, chumi hnuah ka mu tha chauh. Ka nu pawh a rawn haw har danah a sumdawnna lamah a buaina tawk a ni ngei ang. Ka pahrawn pawh hmanhmawh taka chhuah tak kha mawle. An duh dan danin awm teh se, ka buaina tur a ni tawh lo. Tunah chuan ka nu pawhin min ngaihsak tawh bik hleinem. Ka duh dan dana ka kal ve tawh hi a thiang a ni. An chungah eng pawh thlengin buai mah se, inrawlh tumna ka nei lo. Ka tana tha tur lam chauhah ka inrawlh ang. Ka nu erawh pui a ngaih chuan hawisan ka tum bik lo. Mahse ka pahrawn avang hian engkim a buai leh mai ang tih erawh ka hlau hle thung. A zak loin thusawi dan a thiam phian leh nghal. Tunge maw a chhun ni? Mipa chapo leh zam lo tak a ni ang tih chu ka hre ve mai. Ka room kawngka chu rawn ri dawt dawt in min ti harh zawk a, Bawihi lo hawng teh ka nu chuan a rawn ti a. Muangchanga thavin ka va hawng a, ka pahrawn nen chuan an lo ding dun a, eng tak chu hria ni maw? I pi damdawiin an kalpui a, i pu in kal turin a duh che a nih chu. I pa nen hin va kal mai ro, ka chau rih em mai a tih chuan ka bu nghat. Ni dang ang chu ni se ka hnial ngei ang, mahse ka pi min duat em em tu kha a ni miau sia. Ka duh lo ber ka pahrawn hruaina pawh chu ka hnar duh rih lo. Ka insiam zung zung a, khua var tep tawh avangin ka hmanhmawh hle. Ka chhuah rualin ka pahrawn chuan min lo melh ngar a, ka la ang tin pawn lam ka pan. Ani pawhin min rawn zui ve mai bawk. Car a kan tlan chhuah hnu chuan ka kut ka hum a, ka tha khur nasa lutuk bawk nen ka lungphu pawh rang vek. Ka pi chan mai hlauhna in ka khat bawk. Min duattu ber leh Anna ka kal chang pawha min lo cheu au vat thin tu kha ania. Ka nu leh pa ai pawha min duattu a ni ka ti lo thei lo. Ka mitchhingin ka tawngtai mawlh mawlh. Ka kut ka mal chunga ka dah chu kut lum thup hian a pahnihin a rawn hum vung vung a. Hahdam rawh i pi chu tha leh mai ang titu chu mak ti zet hian ka en. Tunah tak hi chuan hnial ka peih lova, a mithlamuanna chuan min ti awm nuam deuh huai. Ka kut a humna pawh chu thlah ve leh mai a, mahse ka taksa khuihna thlah chiah chu ka vawt sung sungin ka hria. A tha leh mai ang. Ka pi chu chak alawm, ka pa angin min kalsan ve mai mai lo ang. A tunu phalna tel lo chuan khawiah mah kal thei lo tiin ka phun sep sep a. Tunah hi chuan ka mipa rin tak bula awm ang chiah ka ni. Ka mittui chu luang ngei ngei a, chu chu hmuh rualin car ti dingin min en vang vang. A lamah min pawt hnain min kuah. Mak takin ka hnial miah lo. Ani pawhin mak a ti tih ka hria a, ka thaw ham ham. Ka insut raih. Ka sam chu chul hauh hauh a. A kalsan lovang che, a tunu hi ngaihtuah che chuan a kal hauh lovang. Tunu ngaihtuah em em tu nei tih a hria a, a kalsan mai mai lovang che tih chuan mittui tling pamin ka en chho ha. A sam chu hnung lama khuih pial than a, a nghawng an lawr far a, a bengah chuan a kang deuh bawk a, ka lama rawn kun hniam a, ka lo en reng. Ka hmui a melh ngar avang chuan ka hmui chu ka liak zauh a, tuna ka awm dan hi ka duh lo tak zet. Ka hmui a rawn thlen dawn chuan ka lo hawisawn vat a, ani pawh chu thaw hawk hian a awm tha zui zat a. Engvanga hnar vat lo nge ka nih ka haw hle sia. Tinge khatinga ka awm reng? Inbe tawh loin damdawi inthleng chuan kan ngawi dun a. Hospital kan thlen rualin ka tlan lut nghal vat a. Ka pu te awmna lam chu zawtin ka tlan hlawk hlawk a, ka hmuh rualin ka pu chu ka kuah thlawp. Ka pi chu thang ti rawh pu, ka pi chu tha em? Tiin ka zawt nghal zung zung a. Ka pu chuan min en vang vangin, Bawihte, lungngai suh a tha leh mai ang. A chau deuh mai mai alawm ti ve tak mah se, pawina chhe te mah ka nei lo. A chhan chu ka pu hmel hlim lo tak hian engkim a ti chiang. Tunah hian ka pi hi chan mai thei dinhmunah kan ding tih nen ka mittui chu luang zung zung a, ceiling lam chu ka melh chho vang vang. Pa, ka pi hian min kalsan dawn lo tiraw pa? Nangmah ang chuan a kalbo ka phal tawh lo pa. Ka pi hi dam leh theih nan ka pi hnenah khan min lo dil sak rawh tiin ka au chhuak tuar tuar a. Ka pu leh ka nite chuan min kuah bet vat. Pu, ka pa anga kalbo ka phal tawh lo. An pahnihin an kalbo tawh dawn lo thu min tiam vek tawh kha ka tap hlawp hlawp a. Daniel a rawn phei chu ka pu chuan chibai a buk zauh a, min rawn en vung vung bawk. Nang hi maw ka tunu pathar chu tiin ka pu chuan a melh vang vang a, ka pahrawn chu bu nghut. Kei hi i monu pasal dei nel Lalduama ka ni e. Thu dang sawi tawh lo chuan a ngawi zui hmak. Ka pu nen chuan an inmelh tawn reng a. Kei chuan ka tunu che ka ngaihtuah. In nupa avanga ka tunu hi na nih chuan in tuar khawp ang, ka pu chuan thinrim tak hian a tia. Ka pahrawn chuan nui lek duh chauh. Ka pu kal pelin min rawn pan. I tunu hian min la nel chhawm ve mai ang. A pa ang chu ni lo mai la, kei chuan pa nihna leh thil dam tam tak ka pe let thei. Ngaihsakna leh duatna nen. Min rin zawh pawh leh i tunu pawhin ka rin tlak zia hmu chhawm mai ang, ka lo va haw phawt ange. Hruaia tul hunah min lo be mai dawn e tiin a tho zui a, a kal nghal nal nal. A hnung lam atang chuan kan en thap a, a mah lian bawk nen hnung lam atang pawhin a dar phar hlai hlap leh a bawp sei thlar chu lang chiang viau. Amah inring tawk tih hre takin dak vah hian a bo zui a, ka pu chu thaw hak mai. Hreawm i ti nih chuan kan bulah pawh i rawn awm dawn nia. I nu pawh hian engvanga khatiang a aia naupang lutuk nei nge nih? Nu chungah hian ka lawm viau lo ka pu chuan a ti nghat. A ngaihdan chu ka tawmpui. Ka pain ka nu hmangaihzia ka hria. Ka nu lah nu hmeltha tak a lo ni bawk nen ka pa nen an inhau phah fo a, a chhan pawh mipa dang nen an hmuh fo thin avangin kei erawh hmeltha tih tur ni si lo hian ngaihno ka bei thu min hrilhtu erawh kan kat ve nuk tho a, ka hre bik lo. An inbiakna rei pawhin ka ring lo. Pu ka pahrawn hi kei chuan hnaih vak ka duh lo. In bula awm mai pawh ka hnial chuang lo nangin ka nu hi kalsan ka duh bawk si lo. Hreawm mahse ka tuar thei alawm chu bakah. Ka hlat a inawm lo bawk a, ka lungawi loh hunah pawh ka lo pan reng thei cheu. Ka pi ber hi ni ka ngaihtuah tiin emergency room lam chu ka melh vang vang a. I pahrawn lah kha a la naupan hmel bakah a la hmel tha vur leh nghal. I nu hi duh tak tak hian kei chuan ka ring lo, fimkhur hle ang che. Ka ni pawh chuan a rawn ti ve bawk a. Ni e, chu chu kei ngei pawhin ka buaina chu ni. Doctor rawn chhuakin ka pi chu zia tawh thu rawn sawi chuan ka thaw huai. Rei lo te a uat pangai an sawn ta reng a, a bulah chuan ka awm nghal chat. Ka nu ai pawh min chawi tam tu leh min enkawl tam tu nihna avang pawh hian ka pi hi ka tan chuan a hlu tak a set. Pa, ka pi hi a kal mai phal suh aw, tiin ka phun sep sep a, ka mitchhingin ka tleirawl chhuah tirh te ka ngaihtuah. Khang hun lai kha chuan ka hlimin ka nunah khan aw ka nei ngai lo. Mahse tunah chuan ka mi hmangaih tak tak ten min kensan mek chu a ni sia.